ole tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain chi bai le vek ule tun chuma chuan movie munam tak mai elephant white kumsang ni som pakhat kumati chwa hi toikim taka thlira ngai thla kho zoi na hun ilo nei leng umyang ro sur cher lai chuan kongpui pakhat sira chuan kartia in swale mi tha thiam em mai chuan zanri alo e mulmula a omna sir lama club pakhat chu a thli thlai pa reng bok reivak lawa chuan mi pa pathum chu club atang chuan ron chhuakin parking lama chuan me che pathum lo om te nen chuan anin bia a me che ho kal nu chuan mi pa pathum dang an ron kal bel vele bok chutia an paruka an om lai chuan karti chuan ron pan nain bom mang chuan a bei thuta an chi man lo chiang hle mai chuta karti chuan ron pan nain a bek lian atang chuan ruang pakhat chu ala chhuaka pakhat lola dam chu kap hlum zuin an chui zui theilawa chenga sokin chutia a chevel lai chu apia dewa tang chuan me chemel thatak mai me chuan alo thlir reng mai ma se karti chuan ngai sakna hun om lo ti sha in police an lo thlen ma chuan a in thiar film san ta zokani heti lai hian Mr. Bu na chuan ami te nun na chan dan le an mel ma te ti ani arin thu report alo donga ma se ani chuan an mel ma te ti ani aring ve vak lo lelama Chinese mobster pakhat raja don chuan karti chu amishan a hlo tinawangin lomana tan dollar makta duai somruk zet alo pe a ma se raja don na chu alung oina ala famkim holo mai a mel ma pol shwai tu ber atha ma lo chuan amishan chu ala zo lo ti soin a fanuan tha sak anga soibokin tha chimi vek adu ani American mi Jimmy ya lo lang vele in club pakhata chuan aral thuam khoi thiam zia te chu alo in show vela chuti lai chuan a hote zinga mi chuan mi pakhatin mu adu thuaron shila kartia azumu chuan a hlawlu tuk chu tlan chezui ngalin Bangkok khopui chunga chuan anin kwa zaka avan duai siamin Jimmy chu bike chuan aron supal ta hlau mai karti chuan ron nang ching zuin ti nat atum lo thu shil ma se Jimmy chuan a oi vak lo tlan chiat le sham chuan tuma karti chuan na poimo tak tho tur anei thu le silai chatak amamo thu shila arin theinan asilai chu pe bokani ani po angai chatak nu chuan a warehouse a chuan shwayin ral thuam chi shang te chu entira karti chuan aral thuam man tur chu uluk tak chuan angai to a atopa chuan mun hlataka om phil sak na tur chu muta Jimmy chuan rang takin a chian ani awangin ni khata dollar sang khata a ho thei tur thule night vision po a free tur thoshil ngala karti chuan poisa pek mai tur anei ri lo thu soipa chuan a Chinese boss in a pek golf club chu lari phot mai tur chuan atia a hlau em awang chuan Jimmy po in yalngam lovin a thil pek chu apumta ani kartian amamo ang alak nu chuan Jimmy chuan film khur taka cheturin acha zuya karti chuan thlanmo lai taka tawar hlui chu panin a poisa te chu a thukru a zanria e lai chuan thlanmol bulo om tempola chuan anin khom lai azumu a chuti lai chuan mei chu aron lang le thut mai makti tak le rin hlel mel zet hian karti chuan asilai chu phor chuak ngalin mei chu engwanga ron zui nge ani ti azota ani chuan towar lampan tura kai shwai tu ori achia thule chu o chu aron zui thoshila mase karti chuan a oilo hle mei chu manin abana aphwar beta a au chwala unan aka no sak bokani atuk zinga chuan aral thuam te chu uluk takin abwa saya thlanmol sir lama om kiti ket anti club lam hoin asilai na tho thei dan tur chu en vela tlai lama chuan karti chuan mei chu a chaw deuh ti sha in a phuar na te chu phelin tui chu indira ama ronzui ruk tir tura tir ani chu aring hlel hle mase ani chuan sha thiam har tur tak hian a hun top to awanga local ani thosei ve thum muthil lok adu awang chuan club kot vel lo en thli thlai tur le tu emo a mu chuan kai thova tur chuan mei chuati a ani chuan mi that don ti a sha tawangin alo hnial deuh mase karti chuan mi ruk bo ching te tha chu thil dik lo ti po ani lo thu ngai sam tak chuan a shil thungani
reivak lova chuan bike le motor chuang geng te chuan club chuan ron thleng ta pon lama guard te chu anron kap ta pop pok mai le chuta karti chu rang taka thovin chung ho chu ada chhavele ngal mi a an him lo zia sha in rang tak chuan chung geng te po chu anin thiar fi hlim le ta zo kani atuk zinga chuan boss khata an anuam ti zong tak mai ti lai chuan anau pakhat chuan ahma zana an mission a hlo chamdan le chu hmuna chuan sniper thataka om thu report aron pe a Mr. Bu na chuan chu an hmel ma te che dan ani ngai lo thu soin tu emo in rol an om aringani lelama karti chuan mei chu me chenau pangte anda khom na mun zotin a soilo chuan pui thiam poi soilo te chu tha awawa mei chuan du thlan tur dang anei lo ti sha in karti chu bol hlo an pai na hmuna ashwaya chuta chuan kum engemaw zat kalta tha me chenau pang ruang chu mu tirin me cheruk bo ching te omna in pakhata chuan a shwai le a chu in chu ven himna thatak noya omin karti chuan chet alak don chuan in buat saina thatok tak anei ngai ani ti a chiang hle chumitlai chuan night club kota mi som le pakhat lotling taka a thali awangin lo mandang alo dong le a ma se tho sakpa raja don chu changchaw gang mishing le rui hlo tol rupol nen arin zom ti ashiat chu awangin athin rim hle mai raja don chuan a na chu adu chuan a chot san thei thua shil zuya mase karti chuan a na a tho zo ma chu chhun zom zel atum tlat thungani boss khata le a haute lo lang le in night club pakhat chu an lo thleng meka tun chuma ero midang ti boy tur ni lovin an bel ma pol ne na in rem siam na nei an tumani anin rem siam na chin chian atan sai anron kengtel bok sai taksa chu rongwar noi ang maya awara wang chuan karti chuan makati hle mai mei chuan athil mu te chu shilfe in sai war le buda sa khwa chuan in zom na an nei thu te a shilfi a chu thuasia chuan sa khothil ani awangin karti chuan chung pol ho ka atum chu a chhul phata ani in lampana ho Mr. Bu na chuan boss khata hne na tang chuan a haute an thireng mai le an boina te chingfel turin a fapa chu geng leadera da mai turin ati a mase ani chuan a fapa in lama omtlem tak chu chutiang din hun chel tur chuan hun alateri lovani atuk zinga chuan karti chuan jimmy chu mu awatum le a anaute chuan dan lo tum ma se an hlo cham chiang theile a omna a avalu chuan jimmy chuan karti chu changchaw gang ten an man chuan a poile tur tholo shila karti chuan raja don ne na an tho dun na chu atop to thule tuna chuan ama chawa na atho tur thu chu ashila atho zo thei chuan ral thuam chhajok adu thu soile ma se jimmy chuan ama a ral thuam ho man po la pe kim lo wangin apedu to tlat lo mase karti chuan tunma anun na alo chan to chin dan a soi chwa nu chuan jimmy apo chuan pui chu atum le tangi nge a longchol na hmuna chuan kalin long pakhata chuan a shwai luta chuta chuan ral thuam chatak tak le thil hlutam tak alo da ani chuta asilai chuan vor pahni M4 sniper le beret te chu muin karti chuan beret chu athlang ngal chata Jimmy chuan a ho man chu dollar sing khat ani thu shilin a chet lak na tura karti chu damin alo kir don nge don lo ti shat lo wangin aman pek ngal angai thu shil bok karti chuan remati thu shil pha chuan Jimmy nara chuan a ngok sak chor a nar chu thi nga zoi zoya a chwa pa chuan geng ten a silai an lo man chwa palpon a dor chu rok anga a soi theina na ti ani thu ngai samsit chuan ala soi zui karti chu tawar lama akirle a ma se mei chu alo om hau lo a poisa ero alo la om awang chuan alom hle mei chu pui thiam hne na om na shil turin akalani aringa manmo tak chuan building danga kalngalin azong vela chutia athli thlailai chuan mei chu ronlang le thutin a phuchiang hle kartia kalna tur arin dik chia thu chu soyin alo nui vak vaka tawar lama an le nu chuan mei chuan raja dona fathalak chu enin enge in zomna an nei dan azota karti chuan poisa a mu theina na a tho mai thualo shil
chuta mi chuan thil sual ti apiang ti boral na tura tho chhun zom zel chungchang chu zot le in kartia nge po chuan anna tho chu naro pui takani MTMO midang te nun atichya MTMO chu shabik lova mase poisa amamo ti ero ashachiang le ani ngeng be tura achwa ma chuan alo let vele chulai muna chuan ronkal le tur chuan cha in a thlata ani karti chuan aom na hmuna tang chuan me yin ama a alo ko mu to na building lam chuena chuta chuan me chenau pangte chu mi swal te chuan an lo ti du da lai chu awa mu a thin rim hle mai mi swal te chu pakhate te chuan a phil le ta mi a mai le mase maktak mayin me hi chu hmuna chuan a muta tlat chutia an ngai to boy lai tak chuan sniper dang chuan a dar ve lama aron kap ve tlat mai ka hlum ve ngal tum ma se asilai munayin adai talo anron nang ching ma a tlan bo chu tum ngalin bollo bom bula chuan a biru a anron man te hle mai chuta a biruk na atang chuan chuakin motor park na a mi pahni lo om chu da cha in chu huna tang chuan atlan chuak thei hlavani thui tak atlan nu chuan motor nung lama chuan thoma shetlat mun fal de ulaya chuan dingin sha chian tum chuan a ve en fia ngala a chunga chuan meile me chenau pang enge mozat lo thon mel tak tak chuan lo om nual maile karti chuan an tlan chhuwa thei thua shila mase chung ho chuan tlan chuan ngam ho lo mai miswal ho te chuan ron zuin an ron tha mai an hlawa wangin an omna a shwaki le tur chuan an lo ti chul maya karti eroin da let atum to lo bur ngoi reng chuan a kalsan ta zoka chumi nu chuan mei chuan karti chu temple lama shwayin a hliam te chu puithiam te chuan an lo enkol sakani lelama mi sarbuna chuan kartia an man lo wang chuan anaw te chu alo hau shepa jimmy apo kovin an silai mu chu azor lai ani le ni lo an zot tangeya ani chuan silai chu dora tanga ruk ani thule he ruk ru hian a hnar po nek sak thua shilbok mase Mr. Buna chu ol sam taka mi ring mai chi ani lo wangin a hote chu jimmy ya en thareng tur chuan ati zuita ani heti lai hian kartia po lodam chale to in building chunglama changin jimmy ya an en thareng ti chualo mu'a chung mi te ada thatnu chuan jimmy anen chuan anin mule theita a chet le dan tur ruwa man na po siam zui bok chuti lai chuan miswal pakhat ne na changa alak cell phone chu aron ri a boss khata lo ni in ani chuan anaute tha sakto lo turle in remna nei pui aron tuma me chenau pang an man ho chung chang shil zuin anu le pa ten an leibarul nana a hne na an shal thule chung mi te hne na tang chuan hlong na tlem te a mu ve thu te chu aron shil fi ani mase karti chuan angai saklem lo a chan chu he in do na hi chhun zom zel ala du tlat anin biak zo nu chuan karti chuan a cell phone chu payin jimmy chu silai apek le lo chuan tha avo zui boka jimmy chuan du than tur dang nei heklo silai thatak mai chu apele tange nge towar chunga chuan mei chuan mi atha laia aril ruput mang chu alo zot le a ani chuan poisa wang chawa ati thule simdu na anei lem lo thualo shila mei chuan poisa wang chawa mi pakhatin mi that ring mai churin har ati hle karti chu simdura ngenin ami je diktak chu athup mai ti a shat reng thu a shil mel buka chuti lai chuan mong pakhat chuan daron wa in mei chu temple lampan chuan akal zui ve ngal bukani chumi nu chuan karti chuan raja don chu biakatuma a poisa alabat chu dilatumani maselo bedu haulo chuwang chuan a omna hmuna kalchilin hotel lam chuapan ngala me chedor tur anga omin achunga chuan a luta me che pakhat hena chuan raja don a omna zotin chhongchung bera om ti shat nu chuan a pan ngala mase chu me chia chuan an boss tha tum ti ron soyin out of vak maile miswal te chuan karti chu an ron chanta a an hual vek ti shat chuan a thiam thil mang le silai mang chuan atuk zal le ta hloma atopa raja dona chu aruma chuan alu chil theita abeka chuan poisa alabat sakho chu thuntira chuta raja don chuan thiam takin voi khatna tho sakle tura ti in Mr. Buna tha dan tur le lomna tan po dollar makta duai khat pe ka tiam le a
Karti chuan a offer chu du viau ma se engwangin nge boss khata aya Mr. Bu na tha adu zok ti chu azota ani chuan boss khata chu adam lo wanga re dam tur ani lo thu chu a shil zui ve bokani heti lai hian Mr. Bun te chuan Jimmy chu sniper diktak soiturin an lo dop ve meka an shem dan chu shiomati em wangin Karti ani thu soin tu ta na thonge ani ero a shiat lo thu soi tange nge ani atuk zinga chuan boss khata hena chuan anau te ho chuan damdo in zong zong an check vek thule Karti a chui theina reng om lo thuan lo reporta Mr. Buna chuan he sniper chungchang hi police te shil mai durin arota chuti lai chuan rajadon chulo langin boss khata fapa alo ni reng mai until tum chu ron hial zuin ama ngein chu sniper chu aman ngei tur thu aron soita ani Jimmy apo boss khata naw te chuan an lo la veng renga Karti biak tum chuan bathroom lama akala changkaw gang ho chuan ani na an shiat chwa to thu shilin Karti po chuan thil omdan chu alo shethiam hle a Jimmy chuan atop nan thil pakhati sakle tura ngenin mei chu lo en kola lekha azir zo ma lo chuan sikul kaltir tura ngenin tawara local tur chuan a shila mei chu ron lam tur le silai a hona man zong zong apek vek tur thu shilbok anin biak zo nu chuan Jimmy chuan a phone chu bol hlobo ma chuan pai ngalin awa chhuat chuan mi swal te ho chuan an lo man ngala rajadon churon lang le in Kartia man an tumna konga chuan tho ho na nei pui turin aron som ta ani tawar lama chuan Karti chuan mei chu athuam nolei sak chu pe a thil pek ala don ngai lo wangin alom ngei mai lom thu soinan akwa vungvunga chuta Karti chuan akal bo san to tur thu te ani chu mi pakhatin aron shwai tur thu le alokal ma chu tawara chuan lo ngak thla turin ashil bokani airport a achwa huna nga lai chuan Jimmy chuan ron bia in a poisa tur a hmu to thu le mei ero tawara a hmu zo lo thuaron shila anin biak zo achanga rei vak lova chuan mi swal te chu Karti man tumin airport a chuan an ron thleng ve ngal bok mase Karti chu lo in thiar fi hlim manin Jimmy chuan a phat san ti a shethiam zui bokani gang member pakhat atukzal nu chuan Karti chuan a card chu aruk saka tawar lampan chuan a kal ngal mase awathlen chuan mong te chu an lo kap hlum nuala mei po tawara chuan alo om hau lo bok akara chuan le in boss khata naw te holam chu achang rana a mu vele zui ve ngalin an compound chunga chuan a zui lut ngala zui tu an nei ti anin shat vele ka hlum an lo tum ngala Karti chuan akar chu chakzo ka khalin boss khata te om na pin dan bang chu asu chetariap mai Karti chuan anron hual ngal vek ti sha in boss khata bula chuan atlan phei ngala asilai chuan tin ngalin an chet vai chuan an boss chu ka hluma avo ngala chuti lai tak chuan rajadon le Jimmy te po anron lang vele bok rajadon chuan apa ma engkim apuan chwa ma in Karti chu tha mai tuma mase Jimmy chuan alu taklo ka sakin athi chiang hle ani po chu adula ka sakve ma se adam chuak lo atopa chuan boss khata chuan afapa nge chu tual thana thleng zong zong ruwa man tu ani ti le ho tu berni tumin alo phiaru rengani ti choche chuak ta a Karti chu in rem siam na nei pui zuin me chenau pang anman ho zong zong chu adil angin a leitir ta ani mase me chenau pang zinga chuan me yi atel velo ti a mun hu chuan tempula changa an ruk bo me chenau pang chung chang chu azota a mase Mr. Buna chuan chuta chuan pui thiam te ti lo chu tu manom lo thua lo shil mase beidong mai lovin Karti chuan me thalak banga antar chula in a mu tira chu thalak a mu chuan boss khata me chelak lu masak ber chulo ni in kumsom thum kalta khan a thi to thua lo shil tamai Karti chuan makati in oi harati hle me tharau chuan Karti chu alo bereng mai hi alo ni a mei chuan saltang me chenau pang zong zong te chan chuak turin alo thlangani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sila video top thlengami lo thlir sakawangin kanlom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawa yen ni man nuam
mangcha mutui le vek ule